Thirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin chibei ka buk leh vek a chu. Awle vawiin hi Monday ah May ni 18 a ni a, vawiin erawh chuan part one kan siam tawh video kan siam tawh kohhran din thar lehna tih kha vawiin chuan a part two kan chhunzawm dawn a ni. Le hmasa in kan bang bo lutuk loh nan he kohhran kan tih hi mahni awmna atanga chhuak a maw mahni awmna kohhranah hel a maw Buaina siam zawnga kohhran ti darh zawnga zirtirna a ni lo tih kha hmasa in za a za ka sawi hmasa duh. Tuna kan sawi mek hi chu mahni lawina kohhran theuhah he hun hnununga ruah hnuhnung thleng turah hian harhna revival thleng tura mahni local kohhran theuhah pastor ka ni emaw, upa ka ni emaw, member pangngai ka ni emaw, Chu harhtharna keng nungtu ni tlak tura mahni local eng kohhran pawh ni rawh, Methodist i ni emaw, Wesleyan i ni emaw, Pres i ni emaw, Baptist i emaw, Seventh Day i ni emaw, UPC i ni emaw, i UPC tan khan tan la rawh ka ti lo, i Wesleyan tan khan tan la rawh ka ti lo, eng Wesleyan pawh ni la, eng UPC pawh, eng Methodist ni la, i lawina kohhran Tahan vengpuia i lawi nih chuan vengpui i lawina i kohhran Kawlram pumpuia Wesleyan, Kawlram pumpuia Methodist, Kawlram pumpuia tumah inkhat i zanghan harhna revival he hunah thleng dawn lo. Aizawl pumpuia harhna ni lo. Chhim vengah Mizoram Eden-ah thar ah i awm nih chuan i Eden thar Wesleyan nge Baptist nge Press nge i lawina local chauh harh tharna keng tura din thar lehna kan sawi tih kha kan sawi nawn leh duh a ni. Chumi part two chu kan zir dawn a, part one naah khan chumi din thar leh tur chuan Jerusalem kulh BC 600 vela an Babylon Empire ina a awp BC 586 vela Jerusalem kulh leh Temple an tih chhiat kha chumi chu thlarau lam atanga vawinia dinhmunah sengin kan zir a nih kha. Chumi din thar leh tura Pathianin a mi hman te kha Nehemia te, Ezra te mi tam tak an ni maw? Chu chu Ezra hmanga din thar a nih dawn khan engmah an thar thawh hma hovin enge an tih hmasak ber part one a kan zir kan tih chuan maicham, tawngtaina maicham an din hmasa ber a ni. Harna Revival i local kohhran atanga thleng tura harna kan tih khan a lam vut vut kha a ni lo a nia. Harna kan tih chu mi tam tak thla thlarau bo chhandama a huanga seng luh kha a sawi tum ber chu a ni. Thil dang pawh a keng tel lo chu ni lo. Thil dang keng tel si tumah kan chhandam chuan si lo chuan Harna Revival tiin a sawi tum a keng tel lo. Harna Revival kan tih chuan thlarau bo a vei a, ring lo mite ringtu a siam a, thil dang zawng zawng pawh a keng tel vek. Chu chu kan sawi a ni. Chu chu chumi thleng tur chuan Kawlram pumpuia, Mizoram pumpuia, America khan tiang khan khawiah mah thleng dawn lo he hununungah hian i local chu chu nangmah leh keimah ka local lawina theuh kohhran engtin nge kan kal tih kha a innghat a ni. Chutah chuan kan zir tawh kha tawng maicham tawngtaina chu tawngtaina chauh chu ni lovin Bible study a ni nen a bik takin Old King James 1611 a nen tih kha sawi mawlh mawlh a ni tawh patua. Chu chu a ni ta a, chu chu engvang maw kan tih chuan kan zir tawh ang khan Khawvel pumpui huap a, ama hun te tea Kohhran pasarih thupuan bung hnih leh bung thumin a sawi kha. Ephesi Kohhran te chu Apostolic Kohhran kan ti a, Pentecost atanga hetah AD za thleng vel thleng kha Apostolic Kohhran ti a ni, khawvel pum huapa Kohhran awm. Chu chu kalpelin za atanga 313 vel kha Kohhran tih duh dahna hun tiin Quavadis te, Kristian hmeisakna te tam tak kan chhiarin kan hmu a, kan ngaithla tawh bawk a nih kha. Chu hun pawh chu khawvel pum huapin zovin Pergamos kan ti ta a, Pergamos Kohhran hun 313 atanga 590 vel thleng kha Kohhran kha ram pum Kohhran kan tih ang chu ram sakhuan kha Kristian ni anga puan hun kha a ni. Chu pawh chu a zo leh tawh a, chumi hnuah chuan zanga sawmkua atanga sang zanga sawmpasarih kha chu chu enge kan tih chuan Thiatira kan ti ta a, Pope khan sakhuana leh sawrkharna kha a pahnihin a awp a ni. Tichuan chumi hnuah chuan Sardis kohhran kan tia sang zanga sawmpasarih atanga sangkhat zasarih sawmkua vel thleng kha Reformation kan ti ta a, kohhran tharthawhna Roman Roman arsi atangin a dik loh zia hriain Martin Luther-a ten tanin Bible lehlin dik an tan ta a, chumi ina a rawn result arh chhuah chu Philadelphia kohhran sangkhat zasarih sawmkua atanga sangkhat zakua vel bawr kha khawvelah harhna revival te khawvel hmun hrang hrang chanchin thain a chhun a, a tlang a, chu chu khawvelah chanchin tha a lo darhna kha a ni. Chumi pawh chu kan pel leh tawh a, khawvel pum huapin tunah hian Laodikei kohhranah kan awm a, lung si lo, vawt si lo, rapture kohhran hun khar a nih thlengin he Laodikei kohhran lung si lo, vawt si lo, khawvel ropuina leh hmingthangna leh intih ropui sikna in khawvel hi kal mup mup lai karah nang leh kei hian harhna revival ruahna nung keng tur hian khawvel pum huapin kan ni thei dawn lo, i ram huap khan kan ni thei dawn lo, kan local lawina theuh huap erawh chuan Tih theihna kan nei. Chu chu ni ta chuvang te chuan he harhna revival lo thleng tur hi Philadelphia te hun lai anga harhna scale khan tih ang khan tih anga ropui khan i thleng tawh dawn lo. Mahse a lo thlen vek vek chuan kha aina sa in i thleng ve thung ang. A lo thlenna kohhranah chuan chumi tur tan chuan nang leh kei kha inbuatsaih tura kohhran thar din lehna emaw kohhran din thar lehna kan tia kan subject kha a ni. Chu chu Jerusalem Temple Pathian chenna tihchhiat a awm a, an tum ding leh dawn a, an tan hmasakna ber chu maicham an din a ni, tawngtaina an din a ni. Vawiin kan local kohhran theuh tum ding leh turin kohhran te kan tawngtai tan a ngai. Kartin lungrual takin tawngtaina nen, Bible study nen, Pathian thutak nen tawngtaina nen kan kal kawp a ngai. Chu chu Kohhran thar, Kohhran din thar lehna atana rahbi kan zir tawh atang kan zir kha a nia. Vawiin leh chuan chumi chhunzawm chuan Ezra te hmang khan maicham an din tawh tawngtaina hmun. Chu mai pawh ni lovin aw Bible study an nei tawh kan ti ang chu. Chu chu a tawk mai ta lo ta a. Enge a chhunzawmna kan tih chuan Nehemia bung khatah ka unau pakhat Hanania leh Judai ram ata mi thenkhat te, An lo kal a, tin, Juda ho sal atang chhuak la damte chanchin leh Jerusalem chanchin ka zawt a. Nehemia kha Babulon sal atanga Jerusalem atanga lo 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 kal ho kha chanchin a lo dawng sawng a ni. Tin, an hne ka hnenah sal atang chhuak chumi rama dama la awmte chu chhangchhe tak leh sawichhiatin an awm a, a ti ta a ni. Hemi hemi topic chu hemi ina sawi tum nge Ezra te hmang khan temple an din tawh maicham an din tawh mahse chumi hnuah Nehemia te hunah chanchin a lo dawng sawng khan engtinge an la awm ta cheu temple awm tawh mahse an sa tha tawh tlat a nachin Pathuana kan zir tawh kha an sak that hmain an tawngtai a tichuan a hnuah chuan an sa tha ta a. Chumi awm tawh hnuah chuan eng en awm kha sawichhiatin an la awm, eng vangah nge sawichhiat an la awm cheu temple an sa tawh tawh hnuah pawh Kohhran din thar a nih leh dawrh a, tawngtaina leh Bible study kan neih tawh hnuah pawh eng nge la tul leh cheu kan tih chuan eng vang nge sawichhiat an la awm? Jerusalem kulh chu a chim reng tawh a, a chim rem rum tawh a, temple awm tawh mahse eng nge awm lo kha kulh a kawngkhar te pawh a kang asin. Kulh kha awm lo vangin sawichhiat an ni. A chhan chu an hmanlai hun ah chuan mi humhimna kan tih kha kulh a awm loh chuan englai pawhin hmelma in a rawn beih theihna reng a ni. Chuvang te chuan kulh a awm loh chuan temple awm ringawt mahse a chhung mite khan humhimna awm miah lo. Chuvang te chuan heng hun lai chuan temple kulh mi in a neih loh chuan dem an hlawh, sawichhiat an hlawh, pawn lam mi ho in. A chhunga mite kha an engah mah an ngai lo, an ngaisang lo a chhan chu duh duh huna beih theih an nih tlat avangin kan hrethiam in a ding. Chuvang tak chuan he Jerusalem kulh kha tichhiatin a awm ta a, Babylon ho khan an tichhia a, temple an tichhia a, an sa tha tawh, mahse temple sa tha ringawt mahse a kulh banga kha an la sak tha chuang loh avangin sawichhiatin a awm ta a ni. Vawiin Kohhran din thar lehna kan sawi a, mahni local theuh kan din thar dawn a, tawngtaina in Bible study leh Old King James 16:11 a nen mahni lawina kawlh kawn thewnah Pastor pawh i ni se, Kohhran upa te pawh i ni se, kan nei tan ta a. Chutah chuan kan kal ta bep bep ta a. Eng nge pawimawh leh ta a pahnihnaah chuan kulh, kulh a awm loh chuan hmelma in min rawn rawn bei thei reng. Chu chu a lo ni ta, chu an tihchhiat kulh a kha tu sak nge kan tih chuan Solomona sak a ni ta a, Lalte pakhatna bung thum chang khat. Tin, Solomona'n Aikopta lal Faroa nena inkungkaihna a siam a, Faroa fanu a nei a, ama in leh Lalpa in a sak hma leh Jerusalem khua kulh a hung vel hma loh chuan Davida khawpuiah a awm tir ta a. Awmzia chu he temple kan tih Jerusalem temple a kulh a kha tu sak nge kan tih chuan Solomona sak a ni. Solomona chu an hun lai khan Davida, a pa Davida kha Davida bawk te ka video ka siam tawh a, Israel ramah himna a awm, malsawmna a awm. Chumi ina a rawn rah chhuah Solomon hunah chuan malsawmna an dawng sa lutuk, an hosa lutuk. Chumi ina kulh a sak kha nia, kulh mawi, kulh ropui a ni. Chuvang te chuan anni hun lai chuan kulh kha Engtinge ka tih dawn? Zahawmna a entirna a ni. Kulh kha chapona ka ti dawn nge? Inchhuanna a ni. Kulh kha. Chuvang te chuan he kulh an tihchhiat takah hi Solomona mi hausa lal ropuina a sak a ni ta a. Jerusalem kulh a inchhuanna an ropuina a ni ta a. Chu bera chu kulh kha an neih tlat lo vangin temple kha sa tawh mahse sawichhiatin an la awm ta tho a ni. Vawiin nang leh kei kan kohhran kan din ta a, mahni local kohhran deuh kan din ta a, tawngtaina nen Bible study nen kan din tan ta. Enge chumi hnuah chuan la pawimawh kan tih chuan kulh kha a pawimawh ta a ni. Kulh chuan enge entir tur kha kulh chuan inhumhimna entir ta a ni. Aw, chu chu a lo ni ta a, Nehemi chu vak chu chuvang tak chuan hemi a chhiat avang khan Solomon Temple i a kulh sak a kha. Nehemia te khan Temple chu sa tawh mah ni se, sak a la nih loh thu a han ngaihthlak khan e tia dam Nehemia khan kulh sa tha turin thar thawh ta a ni. Nehemia bung hnih 77. Chutichuan an hnenah kan chan kan chan a chhiah zia hi in hmu in hmu a, engvang hian chan a chhiat kha temple an nei lo ni lo tunah chuan temple an nei tawh kulh ber kha an nei lo vangin sawichhiat an ni. Mite ngaihsan an ni lo, mite dem an ni, mite engah mah ngaih lo an ni. Chuvang te chuan Jerusalem a ram tih te, a kawngkhar te a kang tih te pawh in hria a, haw u, sawichhiat kan nih tawh lo nan Jerusalem kulh chu i din leh ang u. Vawiinah hian ngaithlatu zawng zawng te u. Kan kohhran, kan local kohhran theuh kha tawngtaina maicham siamin Old King James 16:11 pawimawhna leh chumi study-na Pathian thu kal kawpin kan kal ta a. Engti turin nge vawiinah hian kan sawm nawn leh? Chu i din tawh chu kulh sa tha turin vawiinah hian kan sawm a ni. Sawichhiat kan nih lohna tur a chhan chu engvang maw? Old King James 16:11 Lalpa Thlarau Thianghlim malsawm tlak thu dik i hriat avang khan i kohhran kha a nung dawn, i kohhranah khan harhna i keng nung dawn. Chu chu tunge lawm lo ber tura kan ngaih? Setana lawm lo ber dawn, Setana chuan hmanrua a rawn hmang ang a, chu chuan i kohhran dina kha tihchhiat chi hrang hrang hmangin a rawn bei dawn a ni. Chumi chu phal suh. Chumi chu kan phal loh a chhan chu engvang maw? Chumi chu a keh chuan tunge thlarau bo chhan chhuak tawh ang? Kha kohhran a keh kan hloh a kha pastor in hlawh ka neih tawh dawn lo vang tih lam kha ni lo. Pastor in ka hming a chhiang tih lam kha ni lo. Hming chhiat leh hming that kha kan care lo. Kan care ber chu thlarau bo chhan chhuak tu harhna revival keng kawh tu tur kohhran nung Satan a rawn bei kha kan phal lo zawk a ni. Chu chu a lo ni ta a, kulh kan din a ngai ta. I kulh ka kulh kan din a ngai. Chutah chuan hei chutah chuan lo ni ta a, Zakaria bung hnih ka chhiar dawn ta a. He Zakaria bung hnih hi a dawk thin zawngin a dawk thin zawngin tih awmzia chu he thu in a sawh leh a sawi tum taka chu kum sang lalrama Jerusalem temple a Pathian ina a awm dan tur a sawi na a ni a. Mahse kan thu zir reng reng hi vawiinah hian kan thlarau lak vek kan ti tawh kha. Nute tui kan hneh a ni thlarau lam. Chu chu a lo ni ta a, chu chu enge chhiar ang? Kei hi a velah mei kulh ka ni ang a, tuna chu sawitu hi tunge? Pathian. Pathianin engtin nge tih kha chu Jerusalem kulh kum sang Lalrama din turah chuan a vela mei kulh ka ni ang, Pathianin kei hi mei kulh ka ni ang tichuan a laia ropui chu ka ni dawn bawk sia tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Le. Hei hi kum sang lalrama Jerusalem Temple, he dinhmun hi tunah pawh a la ni lo, engtikah mah a la ni lo, Jerusalem Temple hi nakin kum sang lalramah chauh a ni dawn. Mahse, chumi a nih tur Bible in a sawi hi tunah pawh Pathian hi a nih duh reng a ni tih kha a nih tur a sawi tang hian a hriat ta a. Kan local kohhran theuhah Pastor ka ni a, ka pastor na ka local ka kohhranah hian Isua dinhmunah hian a laiah hian kei hi inti ropui em emin inti pastor em emin ka ding nge? Nge Isua Krista chauh chawimawiin awm rawh se? Kei hi chu engmah ka ni lo Johana kei chu nitin hniam zel tur a ni erawh chu chung zel tur ti kohhran ka ni nge? Hei hi Isua ina local kohhran tina a nih duh chak chu harhna revival keng tlak ni tura kohhran aw ka sawi hi. Ni tur chuan Isua hi engkimah ropuina pawh aman chang rawh se, kulh ah pawh amah hi mai ni rawh se. Awmzia chu Isua hi engkim engkim a ni. Nang leh kei rawngbawltu ka ni emaw, upa ka ni emaw, eng emaw ka nih hian credit mark lo lak ve phet hi tum tur a ni lo. Chu chu. Vawinia tunlai kohhranah kan mamawh rawngbawltute kan mamawh em em chu hei a ni. Vawinia hian rawngbawltute intih ropui tum lutuk leh malsawmna ka dawn hi lal ka thuken hi a dik tih proof kan tum lutuk hian Krista hi a ropui lo phah palang tih a va lo awm ve. Pathian hi a laiah hian a awm lo palang tih a va lo awm ve ka rawngbawlna ka kohhranah. Chu chu a lo ni ta a, chuvangte chuan vawinia chuan ringtu tam takin kan pastor te hi Extreme pahnih kan awm a, pastor te hi Pathian tluka en kan awm a, thenkhat erawh chu pastor chu hlawh lak kan ni chhiar lo kan duh duh ti tur a awm a, a pahnih ni khan a dik lo ve ve. Nang leh keimah ang bawkin an ni a, normal khan treat tawp mai tur. Kan respect a nih pawn a tha a lawmawm, mahse Pathian ang dinhmun a, an ni hi Pathian min te zah khang kha a ngai mi a ni. Chu chu engvang nge? Tun hi Laodikei kohhran kan nih tlat avang hian Pathian thu tak atang hian kan pel nasa lutuk tan tawh hi. Lal Isua hi kan kohhran kan rawngbawlnaah hian a laiah hian ropuina hi a chang pha lo em aw tih tur hian tunlai kohhran rawngbawlna hi engrawh a ni deuh tlangpui ang ka sawi sual ka ring lo. Keimah pawh kan sawi tel a naw. Keimah pawh kan sawi tel pastor ka ni. Tunan kohhran pahnih Mizo kohhran leh Kawl pahnih ka enkawl a ni. Tunah hian kohhran pakhat khitah khian enkawl tur la awm hei kan ding ih ka hmalakna in kan ding a vawi khat mah ka la kal thei lo ni ka sawi duh pawh hi chu pastor ka tih avang khan tu maw dang ka sawi lo cheu keimah pawh ka sawi tel tih ka sawi duhna point kha ni keimah pawh ka bang lo keimah pawh hi ka rawngbawlna ah hian chumi chumi tih a chapona Isua aia kohhran chumi chu ka din tawh chi ka tihna ka thinlunga a awm a a len viau hun chu Eng nge, eng hunah nge ka luh kan tih chuan, eng hunah nge ka luh kan tih chuan hei hi a ni. Thupuan, uh, aw, chutah chuan a ni ta a, chu chu eng hunah nge kan luh kan tih chuan pastor leh rawngbawltute dah sang lutuk kha eng hunah nge kan luh kan tih chuan Lal Isuan a huat em em Efesi kohhran hun laiah maw thupuan bung hnih chang rukah nimahsela nangin hei hi i nei. I nei a, Nicole, Nicole, Nicole te, Nicola thil tih te nangin i hua a, chu chu ka haw bawk a ni. Isua hian Efesi kohhran a lawmna pakhat chu Nicola te thil tih a hua a, chu chu Isua pawn a huat a ni. Vawinia keini chuan Nicola thil tih hi kan haw tawh lo, a chhan chu engvang maw? Pastor kha khitah kan en a, Pathian tlukin engkim mai hi zah, respect, em em a Pathian tluka kan en kha he Lal Isuana a huat Nikola thil te tih hi vawiinah chuan kan la lut a ni. Ani chuan Nikola thil tih te chu enge kan hriam? Nikola, Nikolism an tia, doctrine of Nikoli, Nikol te an ti ta a, eng pawh kha lo ni sela, chumina a sawi tum chu keini ho hi puithiam kan nia, mipui tlang, mipui vantlang aiin kan sang a ni. Puithiam kan ni, ropui kan ni tih mi reng reng kha hniam taka dah a, puithiam ho leh rawngbawltu kha sang taka en kha Nikola thil tih tih chu a ni. Chu chu Isuana Efesi ina a hnawl avanga a lawm vawinia chuan Isua lawm loh zawng tak Kohhranah kan seng lut ta a, rawngbawltuten kan seng lut ta a, chumi chung chuan harhna revival hi keng tlakah ka inngai ang. Kei chuan ka ngai lo. Bible pawn a ngai bawk lo. Isua haw zawng kengtu hi englai mahin harhna revival kan keng dawn lo reng reng. Tuna kan sawi harhna revival aw, a lam vut vut kha ka sawi lo nia. Chu chu a lo ni ta a, chuvang te chuan Is tunge kohhranah hian tunge Berampu dik tak kha, Parampu ka tih khan tumah kha lo insawhsawn zuah a, keimah ka nihna ka sawi tawh kha. Kei pawh ka ni ka tih tawh kha. Chu chuan eng nge ka sawi? Tuna ka sawi hi tu emaw sawhna a ni lo, keimah pawh telin tih kha ngaithlatuten in lo ngaihthlak ka duh vang a ni. Ka keima chanchin ka rawn sawi chiam na chhan kha. Chu chu a lo ni ta a. Chuvang chuan thawnkhat Petera Beram pu dik tak hi tunge? Thawnkhat Petera bung hnih chang 25, Beram anga nangni chu in kal pen avangin, nimahsela tunah erawh chuan in Saul-te Beram pu leh Bishop hnenah chuan tirtir in nih leh tak hi. Tunge kan Beram pu dik tak, kan Saul tan Beram pu dik tak hi Isua chauh a ni. Mahse chu chuan local kohhran tinah amah aiawha Beram pu hnathawk tur min ruat a awm a. Chung mite chu kan respect a kan zah nih chuan kha kha chu mimal thu a ni. Mahse zah tur a ni. Pathian ang tluka power em em leh sang lutuka ngaih erawh chu Bible kan kalh chiah ta a ni. Chu chu ni Nikola zirtirna kan tih chu. Kha kha tun hunah hian kha kha nang leh keiin rawngbawltu nihna atangin kan tih miah loh tur a ni. Harhna revival keng tlak kohhran ni tur chuan kan ni duh hran lo ni chuan kha kha chu kan mahni thu ni sela. Chuvang tak chuan chuvang tak chuan a lo ni ta a. Chuvangin he kohhran kha tawngtaina in kan tan a, maichangin Bible study na nen chu kan dinna chu ven him a ngai ta a. Bible leh Bible tak leh tawngtaina i ken nun at avang tak khan i rawngbawlna i kohhran kha harmna keng tlak a lo ni tan ta. Tuiin nge rawn tichhiat tum ber ang Setanan a hmanrua mihring tu tu emaw rawn hmang dawn? Pawn lam mi pawh a rawn hmang thei a, chhung lam mi pawh kohhran chhunga inrelna, inerna, inneuh neuh teuh teuh kha a rawn awm dawn a ni. Chung zawng zawng chu tawngtaina kan nei a, hmaicham kan din a, Bible study kan nei a, kulh kan kulh loh vang a ni. Chung chuan harhna revival kha dang thei nia. Chu chu a lo ni ta a, chuvang te chuan kan chhir kan kan chhiar chhun zawm ang. Nehemia Bungli. Chuvang te chuan vawiin an rawngbawltu chu chu i dinhmun leh ka dinhmun kan nih avangin beihna kan tawk nasa dawn a nia. Bible dik i ken avangin enge sum leh pai i harsa dawn ngei ngei ka tih lo aw, mi rawn beih theihna thu i inchhung, i chhungkua, i fanau te rawn beih thei, i kohhran a rawn beih thei, chi hrang hrangin a rawn beih thei che, harsatna chi hrang hrangin a chhan chu harhna revival keng tlak dinhmun i ke pen tlat. Chuvang tak chuan alawm, chung mi rawn beih theihna, sum leh pai harsatna te, dam loh mang ana te, chhungkua buaina te, kohhran kah chhungah harhna inhmuh thiam loh zawng zawng te kha min rawn beihna tur te hmanraw tam tak a awm ta a. Chung chu engtin nge kan hneh thei ang? Thing thita maicham leh Bible nena hmang lo chauh kha chuan nang leh keiin kan hneh thei lo. Chuvang tak chuan maicham, Bible study ka tih kan zir kan zir a chhan kha a ni. Chumi chu a lo ni ta a, chutah chuan kulh bang kan pin a ngai ta a. Nehemiah bungli kan chhiar ang, changkhat atangin, Nimahsela heti hi a ni a, Sebalatan kulh kan siam tih a han hriat chuan, aw, Sanbalan, maw, Sanbalatan, Sanbalatan a ti ta a, tunge kan en ang, kulh kan siam tih a han hriat chuan a thin ur a, nasa takin a thin a rim a, Juda te a chek a chek sawlh ta a, Juda te chu a nuih sawh ta a, a mawk e hei, heng ho hian Juda ho hian i temple ka sa dawn te an ti nia an te nuih sawhna atan an hmang a ni. Vawiin harhna revival lo thlenna atan Juda ho hi nuih sawh an hlawh thin. Vawiinah pawh mi tam takin harhna revival lo thleng tur Juda hi nang leh kei tan kan zung a ni. Kan hre em? Juda hi nang leh kei, nang leh keiin Juda pawimawhna kan hria loh chhung chuan chu unau harhna revival hi kan nang leh kei hian kan hlat lutuk tih kha hre rawh. Vawiinah pawh mi tam takin min sawisel chu, ah ani chu Juda ho leh Juda ho ringawt Jerusalem Harhna revival keng tlak ni turin nang leh keiin Juda pawimawhna pawh kan hria loh chuan a hla lutuk unau. Zung tel lovin eng thingkung mah hi a rei daih lo. Kan zung hi tunge Juda? Juda kan ni ka ti lo aw, Juda hi kan zung a ni. Juda tel lo chuan i nung rei dawn lo. Eng thlarau malsawmna i dawng dawn lo hriat tur. Chu chu a lo ni ta a, tah pawh hian hei an nuihsawh a nih hi. Nuihsawh, nuihsawh, nuihsawh. Sanbalatan an nuihsawh ta, vawinia eh Old King James a ti. Old King James heti khawpa tawng un kum zali lai sei tawh khun lutuk tak mai tunlai modern tawng nalh tak tak a awm a te. Tawng nalh tak tak hi Lalpan malsawm ni se harhna reh revival hi khawvel a thlenna rei tawng tawh rawh. Mahse kum zali lai rei tawh tawng khun pui pui vawinia kan hman tawh miah lo hi engvang nge Lalpan la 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 malsawm a, a buaipuitute hian an siam rem miah lo. Kha lo chu mal a sawm lo tih kha hriat tur a nia. Keini chu Pathian ai hian rem ka han ti hria ka han thlak kual vel a. Old King James 16:11 hi kum zali tha ni tawh engvang nge an thlak miah loh? An hre zawk an thlak lo chhan sap ho an nia keini ai sap tawng an thiam zawk an hman loh zia chu keini ai hmang tun an hria lawm. Mahse chumi chung sin engvang nge dau, yi, di tih te an hmang tut tut vawinia tuman kan hmang tawh si loh. An hmang tut tut chuan kha kha Lalpan a malsawm tih kha mai hriat mai tur a nia. Keini chu a malsawm lo zawk a kha a tunlai kan tia kan la kha kha nia lo ni kei kohhran lum si lo vawt si lo kan ropui kan tunlai kan tia Pathian hman tlak ni miah loh kha awm thei a ni. Chu chu vawinia e kei Sanbalathan khan Jerusalem khi kulh khi kan din chho dawn ti Nehemia te hoin an tia an Kulh an din tur thu an hriat khan thin ur nghal. Vawiin hian Old King James 1611 chauh Lalpan mal a sawm ti chuan thenkhat chuan lo thin ur tawh an hre em? Beih hi min chak tawh a ni thenkhat chuan nang pawh i ni dawn. Kha khan an mahni khaw mi a zuih hrem Tirhkoh Paulan kan buan te hi tisa leh thisen a mi ni si lo van hmun awm thlarau sual thlarau sual kha an mahni an hmang a nangmah rawn bei mai mai. Keini chuan engtir kan tih tur nge? Thing chhit a. Tawngtaia thu tak chu vuan a, bang inping kulh siam chiah kha nang leh kha enga keini chu bei leh beih leh tlak an ni lo. Chu chu a lo ni ta a, chu chu tah hian an thin ur ta a ni. Harhna revival kha a thleng tlat, temple sak kha an harhna revival a ni. Anni tan chuan temple kha harhna revival a ni. Engvang nge temple chu Pathian chenna? Vawiin nang leh kei chu temple kan sa dawn. Eng nge temple kan sakna tur? Tuna keimahni local theuh temple khan temple la nei lo mi nunah Thlarau Thianghlim temple kan sa dawn. Chu chu vawiin anni temple sak leh keini temple sak chu keini chuan ringlo mite chhungah temple kan sa dawn. Ringtute inhmukhawma intihchakna leh kohhran nung hmangin anni chuan hmuh theih khawih theih leilungah Pathian chennaah temple an sa. Harhna revival khan ang reng. A hmuna kha a hmanrua khan ang lo mai. Leiah kei chu mite thinlungah thlarau thianghlimin Isua kan piantir anga temple kan din ang. Isua i tan a thi a, phumin awm a, ni thumin a tho tih kha thlarau thianghlim thil tih theihna nen thutak hmangin kan hmuh hunah miin Isua nena temple a chhungah kan sa. An ang reng. A kal phung a kha thlarau lam leh tisa lam kha a ni mai. Chu chu a lo ni ta a, chuvang Sanbala kha tunge? Sanbala kan tih chu hei Israel ram chu ti hian a awm ta a, Israel ram hian a awm a, a bul a chhungah tho si khan Samari khua kan tih kha, Samari khua kha a ni ta a, chu Sanbalat chu Samari khua awptu, chu Samari chu Israel ram kha a ni tawh reng. Mahse chumi ramah chuan an hun lai kha Babulon hun a ni tlat a, Babulon khan i a awp tlat a, chu Babulon chuan khami Sanbalon kan tih kha, kha pa kha Samari ram awptu atan a ruat ni anga ngei a ni. BC zanga maw zanga hun lai vel a nih chu, BC zanga leh zaruk inkar kha ti tawp ang a fuh ber. Khalai inkarah Samaria governor a ni he Sanbalon kan tih hi. Chumi awmzia chu Juda ho haw em em tu kha a ni. A chhan chu Temple an sak chuan a ramri Samari kha kawngro a rawn nghawng theih tlat avang khan sa lo se a duh. Chu chu a lo ni ta a, chuvang te chuan Juda ho Temple an sak a i dodal tu lian ber kha Sabalana kha a ni. Chu Sabalana awmzia kha kan hriat tawh ka ring. Salabala hi engtin nge an hriat bawk kan tih chuan Horonai tiin an hria a, chumi awmzia chu Horon khua atanga lo kal maw, Horon khua atanga lo kal tihna a ni. Amah mihringa hi amah chu Babylon sawrkhar miruat a ni. Mahse Babylon mi ni lovin Hornat an tih ang chu chumi mi chu a ni. Awle chu tih ang chu a ni ta a, khati chuan kha kan duh tawk mai ang aw. Chu chu chuan. Ani Sabalana khan chutah chuan Samaria chuan governor a nei ta a, Roman ka tih Babylon Empire hnuaiah. Chung chuan alliance te kha a nei ta a, chung te chu Tobia te maw, Ammon te, Geshen te, Arab te kha. Kha ho zawng zawng nen khan un inlungrualin fuiin Juda ho ina an temple an sak tha ta mek kha tibuaia sa tawh loa tawp turin harsatna buaina an pe a ni. Chu chu tumaw Sabalan. Chu ho chuan an nuih zat vel a ni. Vawiin hian Ul King Jem i lawm avang leh a dik a ni tih i hriat avang hian nuih zat tui nei dawn. Chu chu mithiam tam tak te pawhin Ul King Jem an nuih zat a ni. Chung mite chu Pathianin thlarau harhna revival keng tlak turin a ngai dawn a teuh lo. A tawng a khun a nia, a tawng te hi chhiar a hahthlak a nia, an nuih sawh. Engtik lai mahin chung chu Pathianin harhna revival lo keng turin a hmang dawn lo. Vawinia hian Ul King James i rin avang leh Ul King James a vawn i vawn avangin hei chauh hi khawvelah Bible awm chhun ni tih i rin a, tawngkhun phuipui pawh ni se i hman avanga mi an nuih chuan lawm rawh. Chuvang chuan Ul King James ka thuma hruai kha a dah a, he Ul King James hi Mizo tawng ka thiam lo chung chung a. Ka ziah hi ka ti ang aw, kan lehlin hi min min nuihzat a nih chuan he Pathian thu hi ka nunah a takin a lo thleng a ni nga, lawmman keimah leh keimah kan pe. Ka Mizo tawng thiam lo kha ka fak a ni lo. A pawi ka ti, theihtawp ka chhuah ang tih leh ka tum ang, ka sawi duh zawk a chu mi tam takin mi dem a tawng hi a dik lo, chuti khati dem an hlau lutuk leh mi hmai an veng lutuk a, he thutak an tan ngam miah lo karah chung zawng zawng huamin ka ding ka tihna a ni chu. Chu chu a lo ni ta a, chu chu he lai hian kan tawh chu a ni. Chu chu Sabrina te Sabrina awmzia ka sawi fiah tawh, a historical background sawi fiah tawh, a kalphung ka sawi fiah tawh, kan hrethiam tawh ka dah. Chumi chu chhunzawmin chang hnihna tichuan a unaute leh Samari sipai te hmaah chuan thu a sawi a, tunge sawi kha Sabrina Samari governor khan heng Juda mi Chhia tha ho te hian enge maw an tih le? Khawpui sak that an tum em ni le bei le? An inthawi teh lul ang maw? Nikhat thil thu ah an puitling teh lul ang maw? Bawlhhlawh awm khawm mai mai ata lungkang chhet tawh chi an din thar leh ang maw an ti a, nuihzat siam nan, nuihzat nan an hmang a ni. Buaina khan i kohhran kha a ni dawn a ni. Israel a ti reng mai. Ulkhing Jem a ti reng mai. An ti dawn che a ni. An nuihzat dawn che a ni. Tah khan lawm rawh. Lawm man dawng tlak nang leh kei kan ni chiah a ni. Khami kan nei lo tih kha lo awm lutuk. Thu tak i vawn avang khan chang thumna tin a kiangah Amon mi Tobia chuan han din teh reng se, sihal pawh han lawn sela an lungkulh chu a ti chim mai ang chu tiin nuihzatna tan eu seuna tan an hmang a ni. Unau, heng te hi i tawk tawh em? 2012 he Malaysia ka thil atanga Mizo Kohhrana ka thawh laia min beihna sak ber te zing ami chu hei hi a ni. Bible a dik lo i ti reng mai, Hebrai tawng a i ti reng mai. Message atangin, messenger atangin, Facebook atangin min beih nasa a ni. Mahse unau, lei leh van a ral anga a thu erawh chu Bible hi a nung, Bible hi a thu ni lo nia, Old King James 16 hi a thu. Old King James 16:11 chauh hi khawvela Bible awm chhun, lei leh van a ral hun te pawh ral lo tur awm chhun chu chu a ni. Thil dang i keng i hmang a nih chuan kha kha chu a ral nual dawn a ni. Chuvang te chuan a thu a ral tur lo i vawn chuan tihchhiat theih nang leh kei hi i thing thi a maizam i siam a, thu tak i vuan a, nangmah leh nangmah inkul a nitin Lalpa nih dawr chuan tuma tihchhiat theih i ni lo. Chu chu a ni. Chu chu a lo ni ta a, chang lihna. Chuvang te chuan he hunah hian heng tih ang tawngtai mi hi kan mamawh ta. Chhiar ang chang lihna leh chang ngana, Aw kan Pathian ngai teh, hmusitin kan awm hi. An mi sawi chhiatna chu anmahni lu chungah lan tir la, anni pawh khawi ramah emaw mualpho takin tan tir reng ang che. An bawhchhiatna chu khuh suh la, an sualna chu i hma ata thai bovin awm tir suh ang che. Kulh siamtute hmaah an ti thin ur che hi. Tia anga tawngtaitu Kohhran, ka local Kohhranah, kan Kohhranah theuh hian awm se va duh awm ve. Kei chu ka sawi tawh kha, Mizo Kohhran kan tanna la rei lo, kum khat a tling ngawr ngawr chauh a ni. Hetia regular taka biakina kan khawm phei chu thla thum pawh a tling tawk tawk chauh a ni. Martha atang chauh khan ka inkhawm thei. Mahse Pathianin mal min sawm lutuk. Ka sangawn zawipui, ka thu min tuipui, ka thu ka tih kha keimah thu ni lo in maw Bible thu, tuna ka thu sawi Ulkhing James ka tih kha chu da ni. Min tuipui, Kohhran tha tawh, hruaitu tha tak tak Lalpa min pe. Kawl zingah pawh min pe. A va han lawmawm em? Mi sang chuang member kan nei tih ang chi kha a pawimawh lo ni loin te reuh te pawh ni se chung tiang dinpui nei kha lawm rawh. Khawvela harhna revival hi history hi i chhiar ve chin rawh. Khawvel harhna revival hi mi a sang tel member an ni ngai reng reng lovang. Chung chu a tha lo tih a sawi mawi ka ni lo ni aw, ka sawi duh pawhin chu mi tam zawk hian Bible hi kan buaipui lo, kan rilem a huau huau chauh kan buaipui, mahse chung chuan khawi laiah mah harhna revival an keng ngai lo. History ah chhui la, Old King James thu dik dik zawk an duh vanga Roman arsim an hnei sat nasat zia, mahse chu laiah chuan mi tlem te chauh kha hlau chung chungin maw hlau chung chungin thih hlauin Old King James 1611 kha tangin French ramah te tlang chungah mi tlem te kha chung ho chu hmun tinah tlem te te khan awm fir fer a ni. Chung ho chuan a lawm buai a nang leh kei Hallelujah ti thei min siamtu hi kha ho vang vek kha a ni. Kha ho zarah kha a ni. Nang leh kei pawh hi i local kohhran te chung chhung. Chhuan lo kal ten anmahni zara ni ti tur tlak hi nang leh kei hi vawiin ah hi kan inbuatsaih tur tih kha kan insawmna a ni. Le, chu chu a lo ni ta, heng tiang a tawngtai tute hi kan va mamawh ve. Kan tawngtaina vawiin ah hian tiang ang mi huaisen Old King James 16:11 i pawm avang leh i rin avanga i kulh i bik i i i siam that avanga mite an demna changah Pathian hma a tawngtai tu tiang hi kan mamawh. Lalpan pe bawk che rawh se. Kei chu Lalpa Pathian zarah min pe, ka lawm khawp mai. Mal malsawm a lian tak a ni. Chuvangin khan tia kan rawn beitute kha kan hmelmah te an kan bei leh ve tur a ni a, englai mahin a ni lo. An ni kha chu tisa Satan a hman ruam i. Se Pathianin mal a sawm dawn reng reng che chuan Pathian mi hman Pathian a rawn tir ang. Satan-in a tihchhiat dawn reng reng chuan Satan-a mi tirh i hnenah a rawn kal bawk ang. Khawi zawk nge mihring hmang ve ve kha a ni. Chuvang chuan a hmanrua a kha keini chu kan hmelma a ni lo. Ring lo mite zawng zawng hi kan hmangaih vek mahse eng nge kan tih? Kan hmelma a ni lo, kan hmangaih vek. Chu chu a lo ni ta chuan Rome bung Efesi bungruk chang sawm pahniha chuan tisa leh thisen dodal zawngin kan buan lo va, nimahsela lalna te dodal zawng leh thil tih theihna dodal zawng leh he khawvel thimna atanga roreltute dodal zawng leh hmun sangah te thlarau lam chim awmna te dodal zawngin kan buan zawk a ni. Kan hriat danah chuan kan buan te hi tisa leh thisen a mi ni si lo va kan tih kha. Khang ho kha kan haw reng reng lo, kan do bawk lo, tisa in kan bei dawn lo. Thing thitna leh Pathian thutak khan kan bei ve zawk dawn. Chu chu vawiinah tirhkoh Paula'n Efesi-ah kan ralthuam famkim chu tisa mi ni si lo va a ti a. Tah hian kan ralthuam famkim in pe a ni. Van tirhkoh chanchinah hian zawng zawng hi detail in ka zirtir vek tawh. In duh chuan in lo enthla in lo ngaithla thei maw? Detail in ka sawi tawh duh chuan in ngaithla thei. Van tirhkoh chanchin ziah. Chuvangin chhunzawm ang changrukna. Nehemiah bung li chang rukna maw? Nehemiah bung li chang rukna kan chhunzawm. Chutichuan kulh chu ka siam a, aw, a san lam chan ve in kulh zawng zawng chu ka zawm chhuak vek a, mipuite chuan thawh chakna rilru an pu hle a. Mipuite khan eng eng put kha thawh chakna rilru, thawh chakna spirit thlarau an nei ta a ni. A chhan chu engvang maw? Pathian duh zawng kha i tih tlat avangin mi in an phur. Mahse, chu taka chu tunge hmu thei lo kha? Setana hmanrua Sebalan te khan a hmu thei lo. Vawiin hian Pathian thu tak i sawi chiah kha mi in an phur a chhan chu kan thu kha a ni lo. Pathian thu dik kha nang leh kei kha kan sawi mai mai chauh a ni. A malsawmtu tur pawh nang leh kei kan ni lo, Pathian tho kha a ni. Chu tak chu Setana chuan a is a iksik ta a, a thik ta a, a rawn hmanrua mihring a rawn nei ta a, chu chuan mi rawn bei dawn ta a ni. Khang ho atang kha nia kulh kan insiam a ngai ka tih nachhan chu pawn lam mi kha a rawn hmang tlem mai thei, mahse chhungril ah pawh hmang dawn, pawn lam mi pawh rawn hmang dawn. Chu chu ni ta a, kulh kan siam ngai ta a ni. Amaherawh chu heti hi nia, Sabana te, Tobia te, Arab mi te, Amon mi te leh Asod mi ten Jerusalem kulh chu siam that a nih zel tih leh a chhe lai te kan thawm tha tan tih an hriat chuan an thin ur ta hle a, harhna revival I Kohhran, i rawngbawlna harhna revival, Old King James 16:11 leh Pathian thutak hi han hria, harhna revival a neih hi Kohhran tam tak kha an thik dawn che nia. Kohhran tam tak kha an thik dawn che, i rawngbawlpui te khan an thik dawn che, lungngai suh. Mi zawng zawng lawm turah chuan ngai reng reng suh, a teuh lo lutuk, engtik lai man Satan hi a lawm ngai lo. Pathian thu dik tak i hril a, i hlawhtling a, mi i mi nun i hneh a, mi thu takah i hruai khi Setana lawm reh reh tur a ngai suh. Setana lawm lo a nih chuan hmanrua a rawn hmang a, i rawngbawlpui te emaw, tu tu te emaw, i rin i duhsak tak tak hmang hi a rawn bei luai luai mai ang che. Chu chu khawvel a ni. Chang riahna tichuan Jerusalem chu rawn bei a buaina rawn siam an phiar tlan ta a, a rawn ti buai em? Buai reng a ni. Chuvang te chuan kulh kha siam ngai. Kulh siam a ngai, a zirtirna a dik lo an ti thul maw? A pakhat mah zirtirna pawh nei lo, Bible pawh hre lo hian mi hi zirtirna a dik lo an ti. A zirtirna dik lo tia va sawi ho hi va kal ta ila engmah zirtir lo hi an lo nia. Vawiin mihring kan mak em em chu engmah pawh thu sawi lo, Bible pawh zirtir lo tih ve mai mai tuman sawi tinah kan ti lo. A tha pawh kan ti lo, tha lo pawh kan ti lo a, kan ngawi hmak. Bible dik tak han zirtir teh, a kal sual rawn ti luai luai ang che, engmah hre lo pawn kal sual rawn ti mai ang che, a chhan che hma maw Setana thik che vang a ni. Umm. A rawn phiar tlang ta a, nimahsela anmahni avangin ka Pathian hnenah kan tawngtai a, rawn dotu ten awm lai khan an bei let leh em? Bei let lo, kan tawngtai a. Chhun leh zan an lakah vengtu kan dah. Chhun leh zan, chhun, ral vengtu, ral veng, ral veng ka tia video ka siam tawh kha. Ral vengtu an dah chhun leh zanin chu atang chuan ral venna kha rawn kal. Hemi idea atangin. Nikhatah vawili maw? Chhun lamah, zan lamah vawili ka tih kha. An tawngtai! An tawngtai mai kha ni em ni lo, ral veng tun dah vawiin ka sawi tawh kha. Tawngtai maicham kan din, Bible study kan nei mai kha a tawk lo, a pawimawh ber chu ni. Mahse, tichhetu tur kar lakah ral vengtu kan dah a ngai a. Watchman, ral vengtu tihna nei hi Mizo Bible chu a regular lo maw? Chang leh vengtu, chang leh entu ti khan a duh duh thlak a, a har lutuk. Chuvang chuan vengtu kan dah chuan a word in ang kha Bible Genesis atang thu puan vengtu dah tur. Kei chu a ve a mawi zawk vengtu dang hemi tumah chuan i ral dotu tiang i han kan ti a mawi zawk kan thlak kan thlak a chhiartu tan kan hre thei tawh lo reng. Umm chu chuan tan hei hi ral vengtu a ni ral vengtu an dah. I kohhranah khan nang leh kei pawh ral vengtu kan dah ngai ta. Anih chuan eng atanga nge chu ral vengtute chu kan hman dawn? Eng atanga eng atanga min veng tur nge an nih? He ral vengtute hi tute nge ni dawn? Ral vengtu kan tih hi tuna mite hi Kohhranah upa, i local Kohhran kha hmangaih em em mahni inpe Kohhran tan, local Kohhran tan inhuam khan awm a ni. Keini Mizo Kohhranah pawh chung tih chu kan nei nual mai, a lawmawm tak tak. An neih ro sum Kohhran tan an ui lo, an hun an ui lo, van lawm rawngbawltu Pastor dinhmun atang chuan kha baka malsawmna kha awm miah lo. Hlawh tam tak ka nei tih kha malsawmna a ngai reng reng suh khang kha tunlai ina malsawmna kan dawn a ni khang kha chu a ho lutuk kan hre em. Thlarau malsawmna i hriat chian chuan sum leh pa hi engmah a ni lo zawk, sum leh pa te chu a ve mai mai lo. Sum leh pai chu khami malsawmna a rawn keng tel mai mai kha a ni. Kei chu a sum leh pai kha kan nei a, a rawn keng teltu kan nei lo a. Chu chu ania sum leh pai min tih chhiat zel rawngbawltu tam zawk, ringtu tam zawk pawh. Chu chu a lo ni ta a. Chuvang te chuan ral vengtu tih te hi tumaw Kohhran chhungah Kohhran hmangaih a, Kohhran tan engkim inpe a, inhuam a, mahni thil pawh phal taka Kohhran thatna tur leh hmasawnna tura khang ho kha ral vengtu an ni. Khang kha i Kohhranah i neih ni chuan keini Kawl Kohhranah pawh hei Kawl Kohhran, Kawl Service ka tihna chutah pawh kan nei. Hei Keini Kohhranah chuan Buddhist ngial ngat a Kristian Isua blik balak hre lo te an awm. Chungte chu tunah hian Isua an hria a, Kohhran hruaitu saw pakhat ei pe rawh kan kan inzir a sawi chu sawi ve e, mahse pe rawh kan inti ngai reng reng lo. Mahse Pathian thu chuan thil a ti thei a, kan zirtir kan zirtir chuan vawi khat mai pe rawh aw tih ngai lo, an mahni ah khan thawktu a nei chu chuan regular in an pe, Pathian fakin awm rawh se, ka kha ka sawi duh point zawk chu. Chungte chu keini kawl kohhranah pawh hian kan nei. Kan kohhranah chu kum thum chauh kawl kohhran hi kan la ni. Kan la upa lo hle. Chulai lo piang thar chu eng ang nge nih dawn kan hre mai ang. Kum thum kan tan a, a tir atanga ringtu ni lo kan hre diam maw? A kohhranah kum thum a nih chuan anni chu an pian tharna pawh kum khat tha chauh a ni tih kha a chhut theih. Mahse ka sawi duh pawh chu kohhran hmangaih em em an ni. Kar tin taxi in kal lam haw lam kal lam haw lam chuan taxi in Burma Singa tih ang na ber a ngai kar tin mahse a rawn kal ka sawi duh point chu khang zawng zawng ka sawi duh point chu heng vengtu ral vengtu kan ti te kohhran hmangaihtu te kha a ni kei chu Mizo kohhranah pawh Myanmar kohhranah pawh rorelna ka tel ngai lo reng a, pastor hi rorelna ka tum lo. Rorelna hi a pawimawh lo a ni lo a, pawimawh lo vang hian kohhran hruaitu leh pastor kan inhmuh thiam lo phah a pawimawh ka ti ber chu. Pathian thu chanchin Old King James 16:11 zirtirna ka sawi thei tawhna hmun a nih dawn pawh chuan hlawh pawh keimah pe thei nila ka pek a, ka sawi thei dawn chuan ka sawi ang. Hlawh emin bai rawng ka bawl ngai lo reng reng vawiin thlengin ka sawi duh pawh chu ka rorelnaah khan Ka thusawi theih loh leh inhmuh thiam lohna a awm a, rorelna tel ai chuan rorelna tel miah loin hun Bible Pathian thu ka zirtir theih chuan ka duh zawk, ka kha pawimawh ka ti zawk. Chu chu ka keima style a nih chu vawiin thlengin. Le chu chu a lo ni ta, chuvangin ka chung zawng zawng chu engvang nge Pathianin Kohhranah kei aia hmangaihtu leh enkawl thatu, hruaitu, vengtu min pek vang? Rorelna ka tel ngai lo, a ngai pawh a ngai lo, kei aiin thiam zawk an tha zawk, Pathianin an mahni a thu sawi a chhan chu Old King James 16:11 kha an pawm ve tlat. Chuvang te chuan kha kha mal kan sawm, malsawm ka dawn zia ka sawi nih chu. Nangni pawh vawiin ah hian kei ai dawng pawh tam takin awm tho ang. Mar chu thil hi a theory chauh sawi ah min ngai palh ange, keimah tawn ram ka sawi ka dih kha inhriat duh ka duh vang a ni. Le chu chu a lo ni ta a, khawi atang nge chung rau vengtu ho chuan khawi atanga min ven dawn? Kan hmelma, kan soul, kan soul hmelma, kan soul hmelma kan tih chu Hria maw? Hmelma kan tih khan va beih bup bup te emaw, va bawdo dut emaw, va vuak vut vut te emaw, va sual vut engmah kan sawi lo. Tun chu thlarau lam hmelma chauh kha a ni. Chuvang te chuan kan thlarau kan soul hmelma khan a awm a, kan nun thanna tura daltu Pathian thu tak tak pawh ni lo a, social a chawp char kui an uar a tih vel, he he kohhran hi chu a tianga zai vel hi a nuam a tih emaw, chhiat ni that ni an ti tha tih vel mai mai hi vawiin ah hian kohhran hi kan kal chhan an lo ni ta a. Chuvang te chuan lo dika i kohhran kan nih tlat avang kha kha a ngai bawk si a turu maw? Chuvang chuan kan indemna lam ni lovin kohhran kalphung a ni ta a. Chumi karah chuan mi tam takin hei lamah rawn kan zingah rawn kal ve rawh. Heng vengtu, ral vengtu te hian i pastor khan Old King James 16:11 a zirtir a, thu tak a hria a, tawngtain in an hma la pui a, nangmah in Pathian thu nen a inmil i tih a i zui chuan khatah khan bet chat la, midang te pawh sawm bawk la, rawn inkhawm turin, rawn tel turin ral vengtu te. An hnathawh chu a ni. Kulh bang an beng an beng ang ngawt chu kulh bang kulh bang an ping ang an kulh bang ping tu chu emaw kan kal tawng e. Efesi bungruk chang sawm pakhatah Pathian ralthuam pumhlum chuan inthuam rawh u. Nangni chu Diabola fin ver vekna te deuh dal zawnga ding turin in ti thei ang tiin. Chuvang te chuan tuna ral vengtute kha an tih tur chu Kohhran kha venghim tur a ni ta a. Eng lak atang emaw Diabola vervekna atanga dodal turin. Chuvangin tuna kan ral vengtute ho kha Pathian thuah Old King James 16:11 ah zung inkai thuk mi an nih a ngai ta a. Chumi atang chauh chuan hmelma kha an hre thei. Chumi a nih atang lo reng reng chuan a ani dawn tak hi tunlai uar alawm, tunlai kan uar alawm tih a tunlai uar khan an kal leh mai mai dawn. Chung chu ni lovin hmelma rawn beih thei tur lak atang kha finna Pathian a pe a an hre thei ta a ni. Chuvang te chuan Kan Saul hmelma lak ata min vengtu tur te ni, ral vengtu te kha. Chu mai pawh ni lovin tunge rawn kal leh bawk dawn? Tu chu Kohhran chhungah Thenkhat Petera bunga chang chang riatah, Thenkhat Petera bunga chang riatah, Harfim ula in ral ring rawh u, in hmelma Diabola chu sakei bak nei rum lai angin ani chuan a hmawm theih nan zawngin ke in a kal hual a, Sakei bak nei rum lai i kohhran chhungah khan ringtu tak tak ni si lo, piang thar tak tak si lo, hmanah sakhuana kohhranah vengah emaw, kohhran upa emaw, kohhranah rawngbawlin emaw, hlawn emaw lo tel ve tawh si, mahse piang thar miah si lo kha a rawn lawi ang a, chanchin intihre em em khan a rawn bei ang a, a rawn teng a, chu chuanin engmaw chen chu in duh zawng an ang avangin in kal thei ang a, a rawn rei ang a. Rawn hel ta chiah ang a chhan chu i dawn ang thlarau kha a dawn ve tlat lo vang, piang thar tlat lo vang khan Pathian thu hre thei tak tak lo. Chutah chuan Paul Kohhran policy emaw Kohhran i engtin nge kan tih dawn Kohhran politics emaw hnam politics emaw a rawn la kual ang a, chu chu i Kohhran kha thi leh thau nen tawngtaina nen tih kha rawn tihchhiat hem hem kha tum dawn a ni. Chu lai karah chuan tute nge pawimawh kha? Pastor kan ni lo, ral vengtute kha a ni. Pastor chu a bul tan tur leh a hruai tur kha tih tur chin kan nei. Mahse tah khan ral vengtute kan pawimawh ta a ni. Eng atan maw? Sakei bak nei rum lai atanga veng tur kan ni. Min venna tur hmun kha eng maw? Kan sawl kal sual a theih lakah, zirtirna dik lo lakah. Chuvang te chuan Old King James thenkhat chuan Kohhran nung, Kohhran malsawm dawng kan tih te chu khawvel hmuh thei mi kha a ni ta a. Mahse ka sawi tawh kha, tunah hian khawvel kohhran nung kan tih kan tam tak kan ngaih, Bible base lo re re chuai lo an pan, member an lost, a sing tel a sing tel kohhran lianah chuan pawi lutuk maw? Chung chu kan lawm ni lo, mahse thil kalphung ka sawi a ni. Chung chu kan nih ve lo turin Bible dik in base kan base ang a, tawngtaina nen hma lak a ngai, kulh bang ven a ngai. Tah chuan kan sawl zirtirna dik lo laka min kaihruaitu laka tangin vengtuten min veng ang. Kohhran chhungah ringtu tak tak ni lo pawh a rawn lut dawn, sep sep nep nep an ni chu chumi kohhran ni lo khaw keini kohhran hi pawnah chhuak ula in la hrang ula mahni in din ang u tih ang chi te rawn kal thei chi hrang hrang kha rawn kal thei heng hi tunge vengtu tur kan ral vengtu te khan pahnihna chuvang te chuan tirhkoh Paula chuan ti hian min hrilh ta a ni tirhkoh te thil tih ah chuvangin nangmahni leh nangmahni hnenah leh Ani chuan ama thisen ngei nena a lei tawh Pathian Kohhran chawm tura Thlarau Thianghlimin nangni chu anmahni chunga endiktua a siam tawh Beram zawng zawng hnenah chuan fimkhur rawh u. Beram hnenah fimkhur turin a ti. A chhan chu engvang maw? Beramah khan Beram ni lo Chinghnia khan awm. Chu Chinghnia ho chuan nakinah pawl Kohhran politics, hnam politics, khaw politics, keini Malaysia chuan hnam politics te, khaw politics te, Kohhran politics te, chumi hmang chuan Kohhran hi kan ti keh kan ti keh mai a ni. Chung chu tunge vengtu tur? Kohhran vengtu chu ral vengtu, ral vengtu kha tu maw? Old King James 16:11 leh Kohhran hmangaihtu, Pathian thu tak hretu, tawngtai mi khang kha an ni ngai ta a ni. Chung chuan tuna Kohhran chhunga chinghnia koham te leh an lut anga beram te zuah lovin, beram khan zuah lovin hei chiang deuh reuh reuh hian i beram te kha an ti chhe vek dawn, an ti darh vek dawn. Beram ni ve hek lo, piangthar hek lo, mahse Kohhran a rawn lut bawk sia. Hmanah nu leh pa atangin Kohhranah, YMA ah, WM ah, chumi Kohhranah thalai hruaitu ah a lo tang tawh tih kher leh kha tah khan an experience kha pianthar ah ngaiin a rawn lut ang a, piangthar tak tak te kha a rawn sawm ang a. Pathianin rawngbâwl turin min ko a rawn ti mai thei. Pathianin rawngbâwl tura koh te chuan i awmna Kohhran kha khan chhuak la, ring lo mite kan hnenah kal a, ringtuah siam la chuan Kohhran din rawh. Kei chu a ring tawh awmte hnenah buaina harsatna kan siam a kha Pathian ropuina a lang lo. Beram te kan ti hmingchhia. Chu chu a lo ni ta, nangmahni zing atang ngei pawh hian mite an lo chhuak ang, thil herh te sawiin zirtirte chu anmahni hnungah an hnuk bo ang. Thu lawi lo, thu kha an pen hle dawn, chutia ti ania kan pastor in, chutia chutia ti ania, thil ni lo kha an thun vei vir dawn, kha kha Bible chuan dawi a ti. Dawi. Sawi loh pui mai sawi tir. Sawi pawh ni se sawi loh tum ang mai mi hnenah chutia chuan tihna alawm tih a sawi. Khang ho kha Kohhran chhunga ka lang. Chu taka chu vengtu kan mamawh ta, ral vengtu. Chu chu engvang maw? Kha Kohhran kha harhna revival keng tlak tura duana kha Satan-a'n tihchhiahna tumin chi hrang hranga beih vang a ni. Tirhkoh Paula ngei pawn a sawi a hei. Chuvangin Changsawmtu pakhat a en thla ula hre reng rawh u. Kum thum chhung hmangin kei hian mittui nen a chhuna zanin mitin zilh turin ka bang lo tih hi Tirhkoh Paula'n kum thum chhung meuh mai mittui tla chungin thlarau bo bo te veiin chhun leh zan nena a zirtir a kha. Tirhkoh Apostle a nih tlat avangin Kohhran awm lohna a din kha hna a ni. Din tawh hnu chuan Pastor a hnut chiang a ni chu kal leh tur Kohhran awm lohna a din leh tur a nih avang khan kum thum hnuah chuan a chhuahsan dawn a, mahse Tirhkoh Paula'n chumi hnuah pawh tichhetu tur rawn kal ang tih kha a sawi sa a, a dik reng, vawiin ni thleng a dik reng. Nimahsela anmahni avangin ka Pathian hnenah ka tawngtai a, aw he ka sawi duh tak chu Tirhkoh Paula hian tiang hian nia miin Kohhran rawng an bawl them mittui nen an bawl. Keini chu ropui tum emaw, fak hlawh tum talin kan bawl a, chu chu ni kan buaina chu. Nikola thil tih kha kan bansan lo, Nikola thil tih Isuan a huat em em kha lak luh tal kan tum. Vawiin nang leh kei chung chu kan ni miah tur a ni lo. He harhna revival keng tura Pathian hmanraw kohhran, local kohhran ni tur chuan chu chu a lo ni ta a, chumi hnuah pawh chuan mittui nena a din tawh hnu kha Tuna Chinghnia te lo lutin Beram te kha an rawn ti darh a, chung chu Tirhkoh Paula chuan veng turin min zirtir ta a ni. Ok, chu chu a lo ni ta a, chuvangin chutah chuan tuna Nehemia bungli changkua kan chhiar leh ang. Nimahsela anmahni avangin kan Pathian hnenah tawngtai kan tawngtai a, chhun leh zan an lakah ral vengtu kan dah ta a, ral vengtu. Ral vengtu a sa chu bu thenkhatah Mizo Bible ah ral vengtu dah dah reng vengtu kha a dang emaw kan ti palh ang aw ral vengtu sawina tah pawh a sawi leh ta chuan ral vengtu an dah ta a ni. Ral vengtu chu tu tu maw mahni local kohhranah chuan kohhran hmangaihtu ka tih ka sawi tawh kha tawngtai mi kohhran tan inpe ka tih ka sawi tawh a ral vengtu kha vawiin keimahni context ah chuan chu chu Isaiah bung 62 chang sarih chang riat ah chuan Aw Jerusalem i kulh chhungah ral vengtu te ka ven tir a A chhuna zanin engtikah mah an ngawi lo vang. Jerusalem hi a ti nge a, leiah hian fak awma a siam hma loh chuan nangni Lalpa hriatpuitu awm teh u, awm hle hle hlek suh ula, amah pawh chu awm hle hle hlek tir suh u. Punen ralvengtuten a kan mawhphurh hi chu chu a ni. Kohhranah enge a him lo em? Zirtirna dik lo rawn leng em? Enge kohhranah titi neuh seuh seuh a lem em? Khang zawng zawng kha ral vengtu the atanga kan dinhmuna kan kut a awm a ni. Chu chu ni ta ral vengtu chu tu maw ka sawi tawh a, mipa leh hmeichhia pawh ni se tawngtai mi, mi te tan tawngtai mi ni ngai, kohhran inpe mi ni ngai ka sawi tawh. Chu chu lo ni ta a, kohhran ral veng nga ngai, thlarau lampang ral vengtu kan dah ngai chu, ani chuan kut tak tak rang veltu, vawiin nang leh kei chuan thlarau lam ral vengtu kohhranah khan kan mamawh. Chu taka chu Ezekiel-a bung thum chang sawp pasarih chuan, Mihring fapa Israel chhungte vengtu-ah ka ruat che a ni. Tichuan, ka ka a thu i hria anga keimah aia a vau khan tur i ni. Pathian engtin nge tih kha, Umm, nang hi veng ral vengtu-ah ka ruat che a, ka thu i hria anga, tichuan ka ka a thu i hria anga, tichuan nang hi keimah aia vautu tur chu i ni, keimah aia warning petu tur chu i ni ti. Lalpa, warning pe rawh a ni lo. Warning petu tura ruah chu nangmah, kei leh keimah ral vengtu hi kan ni. Chu chu tu aiawh nge kan nih? Pathian aiawh kan ni. Pathianin ral vengtu a ka ruat chia, keiman mipui ho hi warning ka rawn pe nga ti lo. Ni lo. Ral vengtu a nang leh kei min ruat a nih chuan mipui Pathianin a a sawi chu hrilh chhawng leh tur chuan ral vengtu nang leh kei kan mawhphurhna a ni. Chu chu he Bible in a sawina a ni. Chuvang te chuan ral vengtu mawhphurhna chu nge? Ral vengtu mawhphurhna chu A thawnthu zawngin a history zawng a sawi ta ang. Kulh-ah an awm anga an duty anga anmahni duty hunah hmelma a rawn kal em? Hmelma a rawn kal a nih chuan hla hla te khu hla a takin hmu anga hmelma a rawn kal a nih chuan mipui kha hmelma a rawn kal tiin a hrilh anga mipui ten sahimna emaw inbuatsaih dan an thiam tur a ni. Chu chu ral vengtu a hnaih tho a ni. Ral vengtu hmelma a rawn kal tih pawh hria engmah a sawi loh chuan mipui an tuar vek dawn. Chuvang tak chuan ral vengtu mawhphurhna chu midang Kristian te kha warning kan pe tur a ni. A chhan chu Old King James hria, thutuak hria, pa tawngtai mi i nih tlat avangin Pathian thlarau thianghlim neitu nia a dik leh dik lo i hre tawh, e mipui tawh he zirtirna hi dik lo, he zirtirna hi a dik tiin nang leh kei ralvengtu khan mipui warning ngai awm chuan kan warning tur chi a ni. Pathian thutak hriatna leh zirtirna awm chuan mipui i sawm ang. Chungtiang zirtir lo a nih chuan mipui warning kan pe bawk ang. Mahni local kohhran aw, mahni local kohhran hi nia, mi kohhran kan va sawi sel lam kha ka sawi lo. Mi kohhrana kan kohhran atangin chu kohhran kal tur kha a dik lohna kan hrilh ang. Midang kan kohhrana lo kal turin zirtir a dik chuan kan ko bawk ang. Chu chu kan sawi tum pawh chu a ni. Aw, chu chu a lo ni ta a. Umm, chuvangin. Chuvangin Sunday kan inkhawm te pawimawh. Kan bul hnaiah Pathian thu tak Old King James Bible dik zirtir lo zirtir tun awm lo kan khawm lo chu a pawi miah lo kha kha chu pawi miah lo chuan ka sawi dawn. Rawngbawltu ten kan sawi ka duh vangin khan tianga awm ngang lo a inkhawm lo chuan kan hrethiam ang. Mahse a awm reng a nia i inkhawm lo chuan chu chu nangmah maw a ni. Chung tiang awm nih chuan midang pawh inkhawm turin i fuih bawk ang. A awm lo inkhawm lo nih chuan eng pawh ni se zirtir chuang lo hnena va kala va in ai chuan inkhawm lo pawh kha a pawi lutuk lo ah kei chuan ka dah. Mi thenkhat chuan ngaihdan ni lo ang kha chu kan ngaihdan ni sela in dik tho ang ka sual tho mai thei. Mahse mi inkhawm duh loh tlat chuan Bible zirtirna dik lo awm reng chunga inkhawm lo ai chuan dik miah lo chunga va inkhawm lo kha a pawi lo zawk. Ka sawi duhna point chu a inkhawm loh hrim hrim kha ka sawi mawi ni lo. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin ral vengtu mawhphurhna chu kha kha a ni. Chuvangin Ezekiel-a bung 33 chang ruk chang sarih chuan amah erawh chu enthlatu chuan khan daih lo thleng chu a hmu a, enthlatu nang leh kei kan ni. Kohhranah enge lo thleng dawn, buaina lo thleng dawn kan hmu reng. A tawtawrawt a ham lo va, warning mipui i pe lo va. Mipuite chu a inralring lo va, khandaih chu a lo thlen a, an zingah mi tu emaw in a boral phah chuan an khawlohna a in a boral a ni anga a thisen phuba chu enthlatu lakah ka la ang. Buaina unau Kristian ringtu piangthar i nih chuan nang leh kei hi kan lawina kohhran theuh a enthlatu a ni. Warning pek ngai pawh i hre reng a, i pe lo a nia. An boral a maw, engmaw chhiatna tawng chuan Pathian engtin nge tih kha a thisen maw i chungah leh ka chungah la dawn a ni. Chu chu i huam em? Ka thu ni lo nia, Bible thu nia kan sawi hi. Ral vengtu i ni, i tih tur chin awm. Kha kulh venhim kha i hna a ni. Kha i local kohhran venhim kha i hna a ni. Chu i lo kal veng him hna ah chuan warning pek ngai warning i pe lo a, sawm ngai i sawm lo a, tuarh lo tur an tuar a nih chuan warning i pek tur i pek lo vang an tuar a nih chuan nang leh kei chungah khan Lalpan an thisen mawh min la dawn. Chu chu keimah thu nei Pathian thu a ni. Chutiang chuan chang sarihna, Nang mihring fapa Israel chhungte tan enthlatuah ka siam che a ni. Chuvangin ka ka a thu chhuak hi ngaithla la, ka hnen ata inralrinna tur thu chu an hnenah hrilh rawh. Ralring ven, ral, ral vengtute mawhphurhna chu engmaw a tul chuan warning an pe. An pek tur an pe lo a, an tuar chuan anmahni ral vengtute chungah an thisen mawh Lalpan a dawn. Chu chu kan Pathian a ni. Jeremia bung 31. Ephraim tlang ruamah te chuan vengtute au au ni a thleng dawn a, Tho ru Zion-ah i kal ang u. Aw, tho ru Zion-ah i kal ang u. Lalpa kan Pathian hnenah chuan vawiin heti ang ral vengtu hi kan kohhranah hian awm theuh rawh se. Keini Mizo kohhranah chuan Pathian zarah kan nei, keini Kawl kohhranah chuan Pathian zarah kan nei. Vawiin a thlirtute pawh in Kawl kohhran theuhah heng ti ang Ephraim tlang ramah chuan vengtute au ni a thleng dawn, he au he vengtute au angin in kohhran ah in ral vengtute au rawh se. Engtin a tih kha, Haw u, tho ang u, Zion ah i kal ang u, Zion tih chu Lalpa chenna hmunah lo kawr u i kal ang u lah, tah hian Pathian thu tak zirtirna a awm e. Tah hian Pathian thu him zirtirna a awm e. Harhna revival keng tlak zirtirna a awm e. Old King James 16:11 Thu tak vuantu zirtirna kohhran a awm e. Lalpa kan Pathian e hei hi vawiin ral vengtute zawng zawngin a kan au hna tur chu hei a ni. Thlirtute nangmah ngei pawh hi hemi autu lo ni la, i lawina kohhran ngei pawh hi hemi au kohhran lo ni sela, thu tak Bible dik zirtirna dik Thlarau Thianghlim thil tih theihna nen Lalpa maicham ding a tawngtai thin mi Kohhran nung lo ni rawh u. Chu chuan tak Kohhran in Kohhran kan tih hi he Kohhran ringtu lo kal khawm hian enge kan thil tum ber a vawrh tawp maw a thil tum ber tuna kan zir chin chu kan sawi leh lawk ang e. Kohhran thlarau lama tu chhe mek tung ding tur kan ni ta a. Pakhatna ah chuan maicham tawngtaina leh Bible study Old King James 16:11 zetika Pathian thuril thutuk insawhngheh kha a ni. Pahnihnaah chuan chumi chu tihchhiat a awm lo turin kulh bang kha pin tur a ni kan ti ta a. Chumi pin tawh hnu chuan enge a nih leh chumi pathum chu kan ti ta a, enge awmzia awm, enge kal leh zel tur? Kohhran kan tih hian enge thil tum ber? Kohhranina a thil tum ber, a focus tawpna ber sawi ta ang, a pawimawh ber chu ni lo. A tum ber kan tih chu a pawimawh ber tih zawng pawn sawi ta ila, a sawh kohhran chak kan mamawhna chhan te, kohhran hausa kan mamawh te sum leh paiah engkim engkim kan mamawhna chhan te eng ber nge thil tum kan tih chuan hei bak hei chu tum a nei lo. Enge thawn ka tir tirko te thil tih bung kha chang ret a, nimahsela nangni an thil tih theihna in dawng ang, Thlarau Thianghlim chu inchungah thlen tir a nih hunah chuan tin nangni chuan keimah lamah Jerusalem-ah te, Juda ramah te, Samari zawng zawng khawvel bung tawp thleng Ve ve pawhin thuhretute in nia khawvelah kal ula ring lo mite ringtu ah siam ru tih kha Kohhran hi eng angin awm tur a ni, chutiang chuan awm tur a ni, chutiang chuan awm tur a ni kan tih zawng zawng pawh a pawimawh vek, chung zawng zawng ina a tum goal ber chu nge ring lo mite ringtu a siam kha a ni. Chumi tur a ni thei turin ringtu kha puitling turin kan zirtir engvang maw chu chuan ring lo mite ringtu a siam thei tur khang zawng zawng kha a fawk a, hei ber hi kan tih si loh chuan Kohhran chu eng atan kan hman dawn. Chu chu a lo ni ta. Hemi tling turin Sunday School te kan nei pawimawh, thil ti hrang hrang rawngbawlna kan nei a pawimawh, training te kan nei a pawimawh, chung zawng zawng chu engti turin maw a tawpna goal ber chu ring lo mite ringtu an lo ni kha a goal ber chu a ni. Chuvangin Kohhran kan tih chu ring lo mite ringtu a siam a kha a ni. Chu chu a goal. Chumi keng tlang ni tur chuan Enge pawimawh ta? Chungtiang ni thei lo Kohhran ni thei lo, Thlarau Thianghlim in a tih nun thei lo Kohhran kan ni ta, Thlarau kan man thei ta lo ta. Thlarau bo tan pawh kan tawngtai lo, mittui nen pawh kan tawngtai ngai lo, vei pawh kan vei tak tak lo, a mawi hnaiah tih awm tih mai mai kha a ni a, Sanjay Mamawh. Keimahni thutak a awm lo vangin Pathian hmangaihna hmang khan Thlarau bo kan hmuhin kan tap thei lo. Thlarau bo hmuhin kan vei thei lo, a chhan chu thu tak awm mai lo, Bible kan nei lo ni lo, Bible tak kan nei lo. Chumi chung chu Pathian Thlarau Thianghlim hna thawk thei lo. Chumi thawk thei tur chuan Bible tak kan nei ngai. Tuna a ringtu awm sa te hian chumi chu kan neih kan rin atangin i chhungah khan Thlarau Thianghlimin i ngaihtuah mai mai pawh Thlarau bo i bo i ngaihtuah mai mai i mittui tlang unau. A chang phei chuan kan kut chhil lai te thlarau bo ka ngaihtuah chuan mittui rawn ta nghal mai. Engvang ang nge? Pathian hmangaihna thinlung kha nangmah khan a nung. Chung chu kan neih thei lo chhan kha Bible kan nei lo ni lo. Thu tak Bible kan nei lo. Chumi chu kan nei kan zirna chuan Pathian thinlung ang kha thlarau thiam hi engtin nge ka hre bik lo a rawn thawk tawp mai ang. Chung nena rawng i bawl chuan Chung nena i tawngtai a Lalpa hnenah thlarau bo i dil chuan ngang e Pathian in min pek miah lo te tur kan rin. Pathian hian ring lo tu hi ringtu ni turin a hreh em em tura kan ngai mi keini ai duh zawk. Mahse chumi pe tlak tur khawpin nang leh kei hi kan fuh lo. Fuh tur chuan maicham kan din ang, Bible study kan nei ang. A pahnihna chuan kulh chhia kan din ang. I venghimna maw kulh chhia kan din ang. A pathumna chuan ral vengtu kan dah ang. Chumi kan nih hunah Pathian harhna revival ruahna nung keng tlak Kohhranah nang leh kei hi mi tlem te mahni la Lalpan i beram tlem te kha mal a sawm anga mi tam tak nghawng thei Krista a hruai thleng thei member a siam dawn a ni. Lalpan ngaithlatu zawng zawng te thar mal a sawm theuh chu rawh se. Amen. Ka lawm e.